hi in hmang mai duh em? Ala kha pe mai. Thutna te kan inrem fel tawh bawk a, MHEP aiawhin kan ding ve lawk ang e. Kei hi Lalchhuanmui Branch Assistant Secretary ka ni a, veng dangte in awm nual avangin kan kalphung hi kan sawi hmasa phawt ang a. Keini MHEP Bungkawn Branch te hian Kan member pui boral an awm hian ruang chungah Branch OB ten thusawina kan nei ve thin a, tin an sun dan hian pawn dum kan ni thin bawk a, tin chu bakah chuan thlalak puina kan nei thin a, vawinia pawh hian MHEP ten thla kan lakpui leh dawn a ni. Tin, kan flag hi vui hun chhung zawngin kan tar thin bawk a, vawinia pawh hian vawinia pawh hian kan zar a, tin ih ralna cheng sing khatin kan inral thin bawk a, chuan a ral hun tur atan hian April ni ruk thaw tan zan a ni tih kha kan puang nghal bawk a ni. Le Vawinia MHEP Bungkawn Branch hruaitu hmasa Pi Laldamlovi kan chan ta mai hi pawi kan tiin kan ui em em a. Bungkawn MHEP Branch hi kum 1974 ah din tan a ni a, tuna kan sun mek Pi Laldanglovi hi a bul tantute zinga mi a ni a, Office Bearer hmasa ber te zingah telin Vice President nihna a chelh a ni. Anni bul an lo tanna zarah hian vawiin thlengin MHEP Bungkawn hi Tluang takin a la kal thei zel a ni. Pi dang lovin te hi an pa upa rual khuma hnathawhna avang khan Synod hmunpui Mission veng lamah an insawn ta a. Chuti chu ni lo phei sela Branch OB hna hi kum tam tak, term tam tak a chelh ngei pawh hian a rinawm a ni. Tichuan, an pa pu rual khuma a pension khan Bungkawnah an lo let leh a, chuta an lo let leh pawh chuan MHEP hi min la tuipui leh em em a, an kum te lo tam tawh a, active tak chuan an che thei tawh lo va, amaherawh chu MHEP puala thil khawn te a awm reng rengin phur takin a lo pe zel thin a ni. Kum 2019 MHEP Bungkawn Branch hian Ruby Jubilee kan lawm a, chutah chuan intihsiakna group zaipawl te kan siam a, chungah te pawh chuan kum upa lam ni tawh chung hian ih a la tel chang chang a, Venglai group zaipawl tan thahnem lai takin hla te kha a la zir ve chang chang thin a ni. Ih Tichuan, Jubilee kan lawm tum khan MHEP Bungkawn Branch pawhin hruaitu hlui chawimawina citation kha a hlan nghe nghe a ni. Hetiang taka Bungkawn MHEP tana mi hlu kan chan hi vawinia hian pawi kan ti a, kan ui a, kan sun hle a. Keini Bungkawn MHEP te thinlung erawh chuan a nung reng tawh dawn a ni. Tih kha ka sawi theih tawk mai rawh se. Chutah ka lawmna chuai lo ang. A hmelah van pangpar a vul reng ang a. Ding hi he Thanmawia a ni a, MUP leh MCPA aiawha rawn sawitu tur ka ni a. Tunah hian MCPA bungah hian secretary ka ni mek a ni. Umm hei tukinah vawiinah hian pi lal dang lovin chunga thusawi lo ngai ruang chunga thusawi lo ngai ta mai hi a mak hle mai a kan inbeisei leh kan inrin lo ang a ni a dam tein a lo haw leng a hlim takin kan inkawm khawm leh chu kan tih laiin tiang hun hi kan lo thleng ta reng mai a a beidawn thlakin a lungchhiat thlak tak zet a ni. MUP lampanga a chanchin tlem han tarlang hmasa ila. MUP ah hian a pension hnu lawk March thla ah MUP member a ni a, life member ah te a ni nghal a ni zui nghal bawk a ni. Pi Laldanglovi awm danah hian entawn tlak an nei ngawt in a hria, tam tak te chu Kan pension hnu te, kum 60 kan tlin hnu te a MUP a inziak lut duh lo hi tun thleng pawhin ka la tam awm e. Pi dang lovin chu pension atanga thla khat ah a inziak lut nghal a ni. Chuvangin entawn a tlak tak a ni tih hi MUP la ni lo te pawn lo hria ula a tha awm e. Tin. Hal duh a Pathian thu a duh ber chu thuhriltute bung 12 chang 14 13 leh 14 a ni a, chu chu Pathian ṭih la a thupek te vawng rawh tih leh Pathian chuan he a thil tih zawng zawng chungah ro a rel dawn a ni. A ni, dawn si tih kha Pathian thu a a chang duh ber a ni a, a ropui pawh a ropui hle in ka hria. Tin, a hla duh ber chu Kristian hlabu number 149 Lal Isua chakna innghat in tih hi a ni bawk a ni. Pi Lal Danglovi hi MUP ah hian a hotu leh branch hruaitu a ni lo nain engkimah hian a fel pawl leh thil khawn te sep ah pawh a pe tha pawl leh khatianga mi inphal tak thil tih tul apianga tel ve thin a ni tih kha kan hriat a pawimawh hle a ni. Tin, MCP lam han sawi leh ta phawt ila. Hnathawhna lamah chuan Sangkhazakual 74 khan sorkar hna a thawk a, chung a thawhna hmun te chu agriculture ah hian a thawk rei ber a, a pension dawn lamah LAD ah a thawk leh a, kum 2015 khan assistant in a pension ta a ni. Chuan helaiah hian Kan sawi duh chu kum 16 atang khan MCPA ah hian Treasurer in a awm ngar ngar a, 2024 kum riat a tan hnu khan a min chhawk ve tawh teh u, ka hriselna te pawh tha lo ve a ti a, mahse chumi hnu pawh chuan Advisor ah te Committee member ah te kan la zual kan la ruat zui zel a ni. Tin, Agri a awm chhung hi a rei bawk a, Agri hian group an siam a ni. Chutah chuan hei tun tuma Amah boral chungchangah pawhin uitu a ngah hle in ka hria a, vawiinah pawh hian hei an hmel te pawh ka hmu nual a ni, a thawhpui hlui te a lawmawm ka ti khawp a, hei Mizoram chhung maia mi in an ui ni lovin hung South India Kerala atang hial te pawn a ui thu a rawn sawi a ni, heng hi a phone kha. Mah te pawh Naremchangah te lo len ula tu tu te nge ka nu hi lo ui tu ni aw tih te pawh kha inhriat ve atan te pawh a la tha awm e. Chutiang khawp chuan Danglovi hi ih a ui tu a ngah tih kha kan hriat a pawimawh awm e. Tin, Danglovi hi a hrechiang pawl tak pawh ka ni mai awm ang aw ka ti a, naupang ho Sunday school kal ho te kan nih bakah office ah te pawh ri ngial kan thawk dun a ni. Tin an inneih pawh hian heta an inneih hnu khan eh huta zuk lawi ni berin ka hria khalai khan ruai thianna te pawh ka zuk hmang ve a ni ai lawng a chutih lai chu ka tih hun kha kan kal ve chhan kha. A lawi kan zuk zui bak khan Christmas zawh a nih avangin kum thar vawk tur kha a kai turin kan kal ve a ni. Tute leh kan hotute kha ka hre chiah tawh lo, kan zuk zui ve a. Chutah chuan hei kan veng pa Pu Mawipuia Pu Pu Denga vawk hi kan lei haw nghe nghe kum thar hman nan tih te kha ka la hria a ni. Chu chu sang. Khat zakua 65 kum tawp a nia, kum 60 a ral tawh a ni, rei ve tawh tak a ni. Chuvangin ka tih hun laia vawk pakhat kan kaih chho khan kan veng kha ruai kan la ṭheh thei a ni, kan tam chan tur kha chu han chhinchhiah ula in ta mai awm e. Tin chu bakah chuan eh ruai kan zuk ṭheh kha kan sawi ve reng reng anga eh Ailawng ah khan ruai kan zuk ṭheh kha an ṭheh. Kil mai khan phal miah lo mai a siam zawh khan kil ro len tia a then lai siam hmasa phei kha chu a hnai deuh deuh mai ka hria chutiang vel chuan style kha nia kha ti hun lai khan tin kan sawi ve leh reng reng a dang lo in pa pu Val Lalthanga hi a hria te chu kan tam ang tih lam a hre lo kan awm takin ih hei Bungkawn hotu pa ber thin kha nia Sangkhat 150 Chho velah khan i ti mai teh ang. Keini pawn nga sarih a mini boral kha aw kan hre ve buai buai hman a ni. Ih kan veng hotu pa ber a ni a, tin agriculture ah khan inspector niin ka hria. Inspector hmasa ber pawl zinga mi Mizo ah chuan a ni awm e. Chutiang ang mi chu a ni a. Eh pa ropui tak leh eh agriculture department pawh a bul lo tum tu te zinga mi kha a ni a pa ropui tak a ni tin a nu nu biakpui kha nu fel tak a ni tih kha kan sawi tel duh bawk a eh nau chhar te pawh kha ti thin hial in ka hria a ni chutiang khawp chuan nu tangkai veng chhungah khan a ni a ni tih te pawh kha kan sawi tel ve hrim hrim duh a ni tin chu bakah chuan hei kan sawi. Vak rei vak lo vang a, MUP leh MCP te hian tih dan phung kan nei a, inral hun kha nak tuk tuk leh ni 30 pakhat thawh leh ni dar 11 leh chan ve hian an mahni inah inralna kan nei kha kha member ten lo hre bawk ila a tawm e. Tin, MUP te hian kan in an boral hian kan member te an boral hian Inthlah nan darkuang vawi sarih kan tum thin a, tunah pawh kan tum dawn kan tum rang a, ih a kan tum chhungin ih a thei apiang kan ding ang a, chu chuan tum zawh chuan kan thu leh dawn nia, tunah i lo ding ang u le. Awle chhuang awle ka ti zawng kha a ni e ka lawm e. Inthiarna hi a hre lo tan hemi hall hnung lamah sawn inthiarna a awm a tin hemi kan thutna hnuai hall hnuai a hnung lamah bawk sawn inthiarna a awm bawk a. Tin khitah biakin kawt lampangah khian a awm bawk a, chu chu an lo hre dawn nia mamawh tan. Hrechiang tein a aw ka fak ding alawm. Ralchinna leng mai ila. Van hmun ropui thlen hunah chuan. Fakna hla dai hian ka ring. Aw van thlarau ram mawia min hruai ang che. Lawm nakin tawh lohna. Thawk taka amah thlahna hun hnuhnung hmang tura lo kal zawng zawng te Lalpa Isua Krista hmingin chibai duh che u. Hei vawiinah hian kan bialtu pastor hi Vengthar Kohhran lamah bialfan program pawimawh tak chawhnu inkhawmah hian Baptisma Sacrament te leh avangin mi a rawn ding thei lo va. Hei hi Reverend Lalremliana Civil Hospital Chaplain a ni a, hei ka rawn ding ve a ni a. Program kan hman dan tur tlangpuiah chuan Pathian thu ka chhiar ang a, tawngtaina te ka hman zawhah hian chhungkaw aiawh thusawi turin a nuhrapa Doctor Vanlalruata sawm ang a. Thusawi zawhah hian chhungkua lam atangin piral dang lavi tute ten Pathian fakna hla an rawn sa ang a, chumi zawhah chuan thlamuanna thuchah kan sawi ang a, chuan tawngtai sakna hun hmang turin upa Lalrikhuma Sailo bialtu upa kan sawm leh ang a, hei hla Chhungkaw lamin an rawn thlan i hlim ang u, Lalpa fakin Kristiana bu number 425 na hei hi kan sa ang a, mi kan sak tawh pai hian hei kan zingah kan Minister Senior Rev Lianhmingthang Sailo tel ve a ni malsawmna a helai kan vuina program te min khar chak turin kan sawm ang a, chuan thlalak tur ang ang te lak chhoh a nih hnuah Thlanmual lamah hian Upa April Thanmawia'n thutna hnung hmang ve thung dawn a ni. Pathian thu thianghlim lo ngaithla ang u. Chanchin tha Johana ziak bung 14 chang 27 chang khat thu chauh hi lo ngaithla ang u. Thlamuanna ka hnuchhiah a che u, keimah thlamuanna ka pe a che u, khawvelin a pek angin ka pek lo che u hi, in thinlung mang ang suh se, hlauh pawh hlau suh se. Thianghlim Lalpan kan zah tan mal ni sawm sak rawh se. Amen. Tawngtai ang u. Lalpa kan Pathian min hmangaihtu. Hei kan rawngbawlpui duh tak mai ti lo dang lovin nangmah van kohna chhanga chatuan ram min lo pansan tak vangin vawiin kan Lal Isua ropui taka Jerusalem a lal anga luh ni ah hian Lalpa amah vuina program kan hman a lo tul ta a. Nangmah program min siam sak a ni tih kan hria a, chhungkua lam ten he hun hi tuarna nen hmasawn mek mahsela nang chuan i thlamuan thei ni tih kan hria a, he program pawimawh tak kan hman chhunga kan hun hman zawng zawng te hi chhungkaw lam tan leh kohhran ho tan mal min sawm sak la, thlamuanna thuchah kan sawi tur te pawh thlarau in min tih nun sak ang che. Kan Lalpa Isua Krista hmingin kan dil a che. Amen. He tunah chuan chhungkaw aiawha thusawi turin Doctor Vanlalruata sawm anganin a sawi zawhah hian sawm nawn ngai lovin a tute ho kha hla sa turin kan sawm zui nghal tih sela tha ang e. Vawiinni Vawiinni thu sawi tur hi ka hmu khawp khawp mai a harsa pawh ka ti amaherawh chu sawi ngai si a hei ka u Laldanglovi hi Ah, enga ti teh thut nge tih te, eng na nge a nih tih te hang kha zawhna kan dawn tam deuh a ni a, vawiinniah hian min lainat tu ten chiang zawk a kan hriat theih nan ah chu lam chu kan kan sawi ang a, tin chumi hma chuan kha. A chanchin kimchang lo tak eng emaw chu kan han sem a, khangah khan khang ami kha chu sawi tur pawh ka ti chuang tawh lo va. Engpawh ni sela hei Bungkawn vengah a ni chinah kan MCP Secretary khan a rawn sawi tawh a, Bungkawn a awm hmasa a ni a, tin amah pawh hi Bungkawn nau piang hmasa ber a ni. I Bungkawn venga chhungkua ah chuan nau piang hmasa ber a ni a, Bungkawn nau piang tawh ah chuan a upa ber tihna a ni chu. Tichuan hei a sikul kalna lamah khan zirna leh eizawnna tih khan an ziak a, tunhma chuan sikul te hi a tlem a. Pu Laivai Vahuana Pu Helen Lowry School ah khan Pu Lowry School ah khan zirna bul a tan a, tichuan PC Girls ah te zir zawmin chutiang chuan ih a hnu deuhah nu a nih hnuah matric ih a pass chauh nghe nghe a ni. Tin hei amah hi nu. Ka nu kha hmeithai a nih avangin a chhawmdawl tu ber, upa ber a nih avangin a chhawmdawl tu ber a nia, thu pawh a awiin hei a pasal neih te pawh hi nuihzat thlak tak tak a tam mai a, a vai chuan ka sawi lo ang a. Upa Rualkhuma kha Ailawng atangin kan hnenah khan a awm a, tichuan. Pu angin kan en a ni keini unau chuan Pu Rualkhuma tiin kan ko thin a, amaherawh chu khati khan inneih te kha an han ruahman ta a si a, tichuan ah ka pu pasal ah ka nei dawn tih hian amah hian fiamthu hian a sawi thin a, chutih lai chuan pawl kua zir mek a kum 70 mi a ni chauh a ni. Tichuan nichin khan ah kan secretary khan a rawn sawi nual a, Ailawngah a lawi thla tih laiah kha tlem kan sawi anga ih Puai dawn chiah kum 1965 uk tawp a inneih khan ni a. Khamian inneih khan Bungkawnah hian Reverend Lalngur Ava kut an innei a, an thian dinpui te chu Pu Rualkhuma khan Pu Arzamawia a dinpui a tin a niin. Pilar rinawm hi Bungkawn venga a tet lai atanga a thian nu kha a dinpui bawk a. Tichuan ah helaia inneihna te an han tih zawh hnu khan ah Ailawng lamah khan lawi an lawi thla dawn ta a. Chutah chuan kalkawngah khan Ailawng atangin Mohuai te pawh khan lo kal ah ve a. Mohuai ho khan an bungrua leh eng emaw khan phur thla a. Tichuan an ni thian dun khan tlawngah khan kan zuk in sil dai ange an tih kha vau ka mak thiam thai lu mawng tawlh vung a an han hmu kha thai an chak ta riau mai tichuan rei tawk ang khan thai ni tur a ni maw hruai khan an zuk ko hial nghe nghe an ti a chutiang ang te chu ih naupang ah deuh khan pasal nei a nih laia kha langin ka hria a, thu awih naiin nu te thu awih naiin pasal te pawh a nei a, amaherawh chu a inchhir lo hle in amah ngei pawhin min hrilh a ni, a pasal a lo fel a, ih mizai dam tak ah dawm thiam tak a nei kha a lawm zia thu hi ui hnih khat mai ni lo ui tam tak bengriatah pawh a sawi a ni. Tin, a ziah kha a thiante pawhin in hria anga tin hei a hretu vekin ni a, ih nu harh vang tak a nih rual khan ih thil hi la zam thiam la zam han ti lah ngaihdan eng emaw danglam deuh mai nei thei chi hi a ni a, thinrimna tur takah pawh hian a thinrim loh tlat hi a nei a, ih amah kha ih han tawng vin leh te hi chuan nei fo nain a ngaihdan chhungril tak kha chu a rilru chhungrilah khan ih mi hriatthiamna thuk tak kha a nei thin niin ka ti a, a ngaihdan kha hahdam taka ih ngaihdan siam thiam niin ka ti a ih. Chutiang chuan a thil thlir dan kha hlim tak leh ih hahdam tak khan a thlir thin. Chu chu in notice pawhin ka ring a, a unaute ah pawh hian chu chu a nunah khan kan hmu thin a ni. Tichuan hei ah khawtlangah harsatna ih awm lovin tiang hian ah covid te kan han hmang chho a tikhan ih amah ah a pasalin nikum hmasa lawkah an boral san khan a khuai hi a har a tihian kan unau leh kan nupa nen tiang hian inkhawm tur leh iah pawh hian inthurual takin ih kan kal ho thin a ih. Midang kan kawm tam lo khawp mai a chungah chuan titi na hun te pawh hi a tam a kan titi thin a ih Pathiana lawmzia te chutiang chuan kan hnenah hian a sawi thin a a lunglenna thu erawh kha chu a chhak chhuak tam lem lo amaherawhchu a nun dan kan en khan Ih a lungleng hle thin a ni tih kha chu kan hria a, amaherawhchu a natna hian hun rei tak chhung buk a lo phuar tan tawh tih erawh chu tun hnu kan han ngaihtuah hian kan hriatpui thiam chauh a ni. A natna hi Durtlangah khan vawi tam tak ih a lut ta kha lehkha pawh khan kan ziah kha inhuang a, a luh khan a natna tak kha an chhui chhuak thiam lo a, ih tleirawl lai atanga ih Meizumi a nih avang khan a chhuak lam hi chu a tut a vah te ho te pawh hian meizu tam tawh suh i chhuak an tih thin kha a ni a, a chhuak lamah hian kan puhsak thin a, a hah hma te leh a chauh thin te chaw ei duih loh te pawh kha a meizu kha kan puhsak vek a ni. Tichuan kha a chanchin kan ziahnaah khan nikum August thla vel khan a fanu He missionary thawhna hmun kawi lama tih ah khan a lungleng khawhar kha aa zukin hrithla teh phung laiah nuam deuhin i awm thei ang, i rilruk te pawh i ti tho veng thei ang tiin a zin tur pawh kha kan thla a. Amaherawh chu khami ah nikum August thla a ni a. Khami a zin kha lo haw kha chauhna mek lo hian a chau a ni dangah reng reng loh kha ih chutiang chuan ih damdawi inah hial khan dah chhoh kha kan ti ta a tur tlangah khan kar khat zet kha a han awm a amaherawh chu khata tang khan a tha chhuak tak tak thei lo a nunphung tun hma nun kha a phak thei ta lo reng reng a ni. Tichuan tun kum chho khan a chauh kha zual a chaw ei thei bawk si lo a, heta kan ziah ang khan thil ei thei lo chau maiah khan kan la ngaihsak zel a, drip te han khai la tiin kan in dah lut leh a. Kar khat vel a awm a, khatah pawh khan doctor ten a i thisen hi a hniam deuh hlek a HB te Chawi ei that theih chuan i improve thei mai ang, natna khirh leh hlauhawm awm kan hmu lo ve an ti a, a rawn haw leh mai a. Amaherawh chu a haw hnu kar khat velah pawh khan khat lam kha pan theih tak loah khan a dik lo ve, i lut leh teh ang kan ti a. Chutah chuan tun March thla ni 17 vel kha a ni a, investigation chi dang deuh min ti teng tun tum chuan ti a kan doctor ten. Chutah chuan thisen cancer chi khat multiple myeloma kan tih kha an hmu chhuak ta tlat mai a ni. Chu chu March ni 19 vel kha a ni mai a tun thla. Tichuan, a rang a rangin damdawiin a awm chhung khan hetiang a nih si chuan ah hmunpui te pawh panpui a va tha em a, fapa te Calcutta an awm bawk a, chuvangin Calcutta refer turin hei tunlai an health care max kan tih ah pawh hian pensioner te ni bawk a, mah leh mah la in tuam hlawm thei alawm tiin damdawiin a awm lai khan He rifarna pawh kha ni khat thil thuah khan ih doctor te leh a thawktu te khan min tih fel sak vek a, tichuan ni 24 atan ih chu chu kar hmasa mai kha a ni a, ni 24 a thlawk tur khan ticket te pawh kha kan la fel thei ta a, tiang chuan. Helai in atanga kan chhuahpui pawh khan amah hmuhnai lo tan chuan ah tun hma a ti dang lo i kha a ni tawh lo hrim hrim a, kaih ngai pawm ngai khan a awm tawh a ni. Ah kalkhat kan panpui pawh khan tichuan lengpui thlen pawh kha kan huphurhpui ang reng khawp mai a, amaherawhchu ih wheelchair case a ih. Thlawhna pawh thuam that chuang thei tura ih doctor ten min tih sak avang khan ih kalkawngah pawh khan buaina lutuk awm loin vawi thum vel chu luak avangin kan ding thla a, ih airport kan thleng a ih nurse duty te eh an lo awmin an ni khan duat takin khumah an lo mut tir a, thlawh hma thlawh chhuah hma zawng chu khumah a mu a. Hetiang ang khan tluang takin thlawhna pawh harsatna awm lovin kal tak chu kan thlawk thleng thei ta a. Tichuan a monu hi a hma damdawiin a awmpui kha an pa zawk a lo chhuah avangin ani khan Hospital a appointment engkim kha khami ni atan khan a lo ruahman sak vek a, lo tihfel sak vek a tichuan damdawiinah kan phei nghal a, eh in lam tlawh lovin damdawiinah khan admission pawh kha kan thlen tlai khan kan ti nghal a ni. Doctor te kan hmu a tikhan doctor te nen pawh a nat dan te kha chiangkuang zawkin kan han inhrilh a, tichuan an han admit a, tuk atang khan a tul ang angin investigation pawh ah tih leh a ngai ah mai thei a, engpawh ni se a tih tur chin chu hei ih Durtlang doctor tena a thisen block kan ti a, a thisen cancer a nihna ih. Khami han confirm leh en tur khan slide kha min ken sa tir vek a, en nawn leh thei mai tur khan khang te pawh kha kan an en ang a, he khang baka investigation ngai a awm a nih pawhin kan ti chho mawlh mawlh dawn nia an ti a, tichuan ngaihṭha takin ah semi private ah te pawh lut ila ah a tha ngem kan tih rual khan ward pangaiah min dah a, a chhan chu an protocol ah khan hematologist amah enkawl tu khan. Ih puat pangngai a chan avang khan khami ah khan awm tur khan min lo ti a lo ni a. Amaherawh chu vawiin thleng hian kan han ngaihtuah let pawhin puat pangngai a a lut kha tha a lo tha mang e aw kan ti a chhan chu an uat ah khan tam tak an awm lo a dam lo. Mizo dam lo pahnih hian lo awm a hemi thil bawm cancer ah Pakhat leh saw lam chhim lam zo tui tlang khua ih naupang mit cancer ah amah awmpui thei a pa kha lo awm bawk a phuhruai kan ti a tichuan a khum bul chiah phuhruai te khum bul chiah khan an admit a a awm a tichuan zanah pawh khan ngaihṭha takin an kutah kan haw san thin a ni amah phei chu awmpui khan phal ve lo va. Tiang chuan zan hnih zan thum vel a awm hman. Tichuan doctor te khan an han en khan a a natna hi a rei tawh a ni. A cancer cell hi hemi a thlingah hian 90% vel a awm tawh a ni an ti hial a ni. Chutiang khawp chuan a natna khan bu lo khuar nghet tawh kha a lo ni a. Tichuan ih ni 20 leh paruk zan zan a tlai kha kan va tlawh hnuhnun ber a ni a. Chutah chuan amah pawh harin a thla te pawh ka laksak a, han nui teh ah han nui deuh sang teh te kan inti a, an then ve ṭak ṭak a amah kha chu. Amah hian chuan a insaseng tak tak thei tawh lo hrim hrim a chungah chuan amah mahse la na sawi tur a hre lo reng reng a ih. Chutiang ang chuan ih kan hmuh tawh ber thlengin. Na sawi tur hre lovin a la awm. Erawh chu doctor te khan a thisenah hian cancer cell a tam em avangin chemotherapy chu kan tan vat a ngai. Duhthusamah chuan ih bone marrow transplant hi a ni a, mahse kum 77 mi a ni tawh a, upa lam hian chuan heng hi an response vak lo avangin chemotherapy kan tan an ti a, tichuan an han tan a. Umm vawi khat an khai chauh a nih chu ni 26 zanah khan tichuan a tuk umm tiruk tlai inhmuh hnuhnun ber a ni ta a, a tuk zing dar kua dar 11 vel hi tlawh theih hun a ni a, chumi hunah chuan kan va kal kha eh kan va kal dawn nia kan tih kha zing dar riat vela min rawn phone khan hei I_C_U a dah ngai thut ta mai an ti a, tichuan eng nge chhan leh ih te kan han tih khan. A natna ina ken tel chu a ni tho a, cancer avangin a awm thei a, tin an damdawi khai vang pawhin a awm thei a, amaherawhchu a natna hi a lo nat tawh em avangin a thisen zawng zawng hi fan chhuak a, chung chuan immunity a nei chhe a nei chhe em em tawh a, ih infection hi lut a ni tlat a. Chuvang chuan septic stock kan tih ang chi kha kan duh lo deuh mai kha nei kha a lo ni a, tichuan khata tang khan chuan tih kan inbe ta lo reng reng a, ICU ah an awm tir a, tin chutah pawh chuan a blood pressure te a renal function kha chhiat avangin dialysis han tih mai ngam pawh a ni lovin khang lam khan enkawlna kha a ni chho a, tichuan umm. ICU an dah hnu lawk khan a fapa hian ko a, hei ventilator ah dah a ngai thlawk pui a nih loh chuan a potassium a sang si a, cardiac shock pawh hi nei leh tel thei a ni. Hemi hi kan ven vat theih nan ah central line kan dah anga fluid tul ang zawng zawng kan dah hnuah pawh thawk puina hi kan dah dawn. Hetiang a nih avang hian tiin a consent kha a miansain tir leh ta a. Chung chu kan dinhmun chho chu a ni ta a. Tichuan hetianga ICU a ventilator a an awm kha ngaihṭha takin kan awm laiin tiang hian a awm chho ta. Tin, kan hmuh hnunun berah khan ṭha viau khan kan hre na a. Hei a taksa a chak lo chho zel a natna a khirh chho zel a ni tih kha chu hriat theihin a awm a ni. Aw nia mic ka lo hlat deuh hlek a ka tawng in hre phal lo tam takin awm a ni maithei e. Tichuan. Keini pawh ngaihnawm takin khatiang khan ventilator ah te awm chuan an han enkawl ang a, a rawn harh chhuak leh mai ang tiin hei a fanu a tunu hi Bangalore ah ka fanu nen a awm dunin khami ni tak khan a exam zawh ni chiah a ni a, engpawh ni se ni hi hei ventilator ah hial a awm tawh si a, ih rawn chhuak chho nghal mai rawh u tiin a exam zo kha an a pu te an bia a. A certificate pawh kha nimin inrinni a hmu thei tur kha a ni a, amaherawh chu a exam zawh tlai khan an hotu ten a certificate pawh kha an pe thlap thei a, tiang chuan zanah dar 12 velah kal Bangalore atangin an rawn tawh chho a, tichuan hei keini a pa pahnih a mama nen. A fapa nen hian airport ah kan lo va buak a, a pi te chu ventilator a awm ania ti hian ah ngaihtuah ngai ni lo a eng han tih theih ni lo ti hian lo awm rawh kan ti a, amaherawh chu airport kan thleng a, zan ah tlem an thlawhna tlai deuh avang khan zan dar khat velah khan phone phone call kha kan rawn ta a, a awm lo tur ka kan hre ta a ni. Chutiang chuan ih peih loh san dan chu a ni ta mai a, chu chu hei chhung leh khat leh min lainat tu ten ih a nat dana hetiang a hun tawp an hman dana hi inhriat duh laiah kha kan tar lang a ni a. Tin, tichuan inhawn a tul si a, in lamah kal khat ah Mizo welfare te leh hung laia thawktu ah Manipal ah pawh khan nurse thawktu an lo awm a chung ho chuan ah kan haw dan tur leh khatiang a ruang kan ken dan tur te thleng khan engkim mai kha an tih ngai lovin min tih sak a tiang khan ah a tawpah kan thlawh theihna ah ticket. Min han ngaihsak kha an han tih fel hnu khan a tute zinga naupang pahnih kha a pi ruang escort tur an kal kha ngai ta tlat mai a, mi pawhin mak an ti anga hei chu kan ti hial a, amaherawh chu khatianga kan min han siksawi min han siksawi hnua ticket kan hmuh theih dan kha a ni ta miau si a, tichuan ih. A fapa Rinmawia an lu Lalrinmawia hi nimin nimin zing dar sarih khan Silchar lama thlawk thei turin ticket an hmu a, a chhan chu Aizawl direct kha chu ticket a awm lo reng reng a ni. Tichuan mi pali dang ka hovin khang kha chu Silchar ah Thlawk thleng tur khan ticket min hmuh sak bawk a, amaherawhchu kan thlawhna tur kha mi pali kha kan thlawhna tur kha an delay ta tlat mai a, a connecting flight kha Silchar kal tur kha a tlai ta tlat bawk si a. Chutah chuan train a lo kal ngai leh ta a, tichuan hei train te pawh chu in han zawn sak a, tukin khan Dariat leh chanve vel hretah khan Sairang kan rawn thleng a ni mi pali in. Tin, a fanu leh a kuang hi erawh chu nimin tlai khan Silchar thlengin khatiang khan kan kan in a rawn luh kha chu zan dar 12 bawr vel niin ka hria a. Hei a dam loh tirh atanga a vawiin thleng hian thihna chungah hian lawmthu sawi hi a theih dawn emaw ka tih thin laiah khan lawmna tur hlir mai hi kan hmu mawlh mawlh mai hi a mak ka ti a. Vawiin nia hei zat mi min lainat a, amah min thlahpui min thlah pui a lo kal min sumpuitute hmel kan hmuh hi lawmthu sawi lo thei lo kan ni a, chutah chuan miin kan lawm tak zet a nen tih aia tam han ti tai la sawi thiam lo a, kan lawm tak meuh a, tin a natna avanga hetianga harsatna an neih chhoh thihna hial lo thlengah hian ama tan tak pawh hian ka lawmpui. Mi tam takin a harsatna a neih ang kha engmah nei loin ti hian mual min liam san thei te hi a lawmawm ka ti a. Tin, ah khung laia min buaipuitu lehkha pawh khan kan han ziak a, he Calcutta Mizo Welfare huaitu te leh ah khulai Mizo awm reng rengah khan ah ke hei Bungkawn veng atanga chhuak kan tute ah Rotluangi te unau ah Tiki te ah kha an hming hmer a han sawi loh theih loh ah an lo awm a, khang ho khan chhung laiah engkim mai khan an buaipui min buaipui a, tichuan keini group ah Kalkat lam ah Kalkat atanga Guwahati lam kal te pawh kha airport a min lo buak tur te thleng khan min lo vek mai a, ah kan air ticket ah chu kan a hmingin kan tum a ni mai a, amaherawh chu khanga airport atanga nimina field secretary ah kan synod hotute hmun thlenga min dah tura ah. Taxi thleng mai min lo arrange sak leh tin air rail station a kan kal leh na tur thleng a ih min buaipui a kan taxi man tak ngial pawh kan pek ngai lo te kha a lawmawm kan ti a tin mi min duhsak na tam tak kan dawng a khang zawng zawng ah khan kan kalna senso leh ih te min lo tum nen lawmthu hi sawi tur tam tak hi a awm a. Heng zawng zawng hi titu leh kan chunga mi thatna lantirtu, rilru put tir theitu chu Pathian a ni a, chuvang chuan Pathian hnenah lawmthu kan sawi a, sawi tur tam tak a awm ka sawi mai tep pawhin ka ring a, amaherawh chu vawiinliah hian ka sawi tak ang khan kim ka rawn ding a ni, a lo theih si lo a hengah hian hei vawiinliah pawh. Veng hrang hrang atangin a thiante ih a thawhpui thin te min lainat tur tam tak lai ka hnungah ka hnung lamah pawh hian kan upa te eh hun hlu tak senga heng lai ah hun tawp min rawn hmanpui tur eh kan che ui hi kan thla muangin vawiin nia. Mi inhmangaihna leh min lainatna zawng zawng rilru inputna hi Pathianin a leh tam takin a rul ang cheu tih hi kan tawngtaina a ni tih kha kan sawi thei tawk a ni e. Le hei vawiinah hian kan hmuh leh kan hriat pui angin i lo dang lo i a thianpa khan chatuan ram rawngbawl pui duh tak pa Rualkhuma khan chatuan ram lo pan tawh a. Vawiinah hian a tu leh fa te chuan an pi leh pu, nu leh pa an lo sun ta der mai. Nu leh pa sun hi a ralthlak hle mai a, he khawvelah hian inhnenna tur hi a vang hle. Vawiinah hian ka hriat thiam pui khawp mai kei pawh ka nu leh pa sun tawh ka ni a. 27 kumah khan ka pa in chatuan ram min pan san a, missionary pastor in Sinonizana ka awm lai a ni a, a ruang pawh ka hmu lo va. Nikum hmasa khan ka nu in June ni 16 ah khan chatuan ram min lo pan san ve leh a. Chutianga lungngaia kai kun a ka awm lai chuan Pathian Thlarau Thianghlim thlamuantu tel lo va, thihna tur a ralthlak zia hi ka hmu chiang ve hle in ka hria a. Amaherawh chu chutih lai chuan ka Lal Isuan thlamuanna ka hnuchhiah a che u, keimah thlamuanna ka pe a che u, khawvelna pek angin ka pek lo che u hi in thinlung mang ang suh se, hlau pawh hlau suh se a lo ti a. Vawiinah hian enge Lal Isua pek thlamuanna chu khawvelin eng thlamuanna nge min pek tih hi han tarlan kan tum lai chu a ni a. Khawvel hian engemaw chen thlamuanna chu min pe ve thei ngei mai. Chu chu tawi tein kan sawi hmasa duh a, Lal Isua pek thlamuanna danglam zia kan hriatchian theihna turin. Khawvel hian thui tak thlamuanna hi min lo pe ve thei reng mai. Entir nan heng sin leh fen kan han tiang chi in leh lo innghahna tur tha tak mai kan han neih chuan thlamuanna thui tak min lo pe ve. Amaherawhchu kan in leh lo ropui kan thlamuanpui thli leh ruah tui fawn leh heng chi hrang hrang laka kan inhumhimna leh kan lo thlamuanpui te hi Chutah chuan kan lo awm a reng thei lo va, kan kalsan a tul chang a awm thin. Kan in leh lo kan thlamuanpui hi kan han chhuahsan a, chutah chuan thlipui ruahpui hmun dangah kan va tuar a, min thlamuan pha tawh reng reng lo. Sum leh pai khawvela inhmahna atana kan lo hman kan lo thlamuanpui te pawh hi zan khat thil thua kang ral mai thei, ruk ru tena an ruk bo mai thei. Chutiang anga kan kut a awm reng thei chu lo ni hauh lo. Tin, he khawvela kan awm chunga kan thlamuanpui lian ber kan nu leh pa te ngei pawh vawiina kan hriat ang hian zan khat mi chhin tawk thei dinhmun an lo ni reng mai. Tin, taksa a hrisel a kan la chak vang lai chuan khawvelah hian thlamuanna thui tak kan lo nei ve thei mai. Amaherawhchu. Mi lo cancer reng a nih hi tih ina min han dem tawh chuan hrisel laia khawvelin thlamuan a min pek hian mi thlamuan zo tawh lo. Chu mai a ni lo va, kan u leh nau chhung leh khat tha kan neih te, sawrkar hnathawk u leh nau kan neih te hian thui tak min thlamuan amaherawhchu Chu khawvel atanga kan dawn theih thlamuanna zawng zawng chu a nghet a awm ve lo va, chatuan dai a awm ve lo va, min chenchilh ve thei lo va, kan bulah a awm reng ve thei lo. Lal Isuan thlamuanna ka hnuchhiah che u, keimah thlamuanna ka pe a che u, a ti. Thlamuanna erawh hi chu Thlamuantu Thlarau Thianghlim miin a taka a channa tlang chauh a, a dawng thei a ni. Chumi chang tawhtute nunna erawh chuan thih hlauhmah kan awm, mahse hlim kan zai tih theihna hi a tak takin a lo awm a ni. Hei hi a dik khawp mai a. Taksa a hrisel lai thlamuanna khawvelin a pe thei. Indo awm lo a, ralmuanna hmuna thlamuanna chu khawvel hian min pe thei. Nimahsela thi hlauha kan awm pawha thlamuan taka hlim a zai theihna chu thlamuantu Thlarau Thianghlim dawnna atang chuan a lo awm thei. Hei thuthlung hlui hun leh thuthlung thar hun danglam hi kan ngaihtuah ngai ang aw. Thuthlung hlui hunah khan Pathian Thlarau kha mi bik ten an chang thin a, lal te puithiam ten Chutah pawh chuan anmahni a chen chilh ngai lo. An chungah te, an bulah te, an velah te khan a chen chilh mai thin. Amaherawhchu Lani chuan chanchin tha zawna ziak bung 14 chang 70 ah khan kan en chuan Thlarau Thianghlim chu in hnenah a awm reng si a, nangmahni ah chuan a awm dawn a ni a tih tak mai hi a danglam a kan ngaihtuah ngai. Nangmahni ah chuan a awm dawn a ni. Pentecoste Thlarau Thianghlim thlamuantu lo thleng kha ringtute ah hian keimahni chhunga min chenchilh tak avangin chu thlamuantu chu a nghet em em a. Tumana min hmuh phak tawh lohna ICU chhungah pawh thlamuanna ruk hi a lo awm thei a ni. Chu thlamuantu Thlarau Thianghlim chu Lal Isuan ka pe a che u. Khawvel la pek ve theih loh thlamuanna ka pe chu a tih hi a lo ni. Chu thlamuantu chu engtia neih tur nge a tawp berah chuan kawng thumin kan Bible hian a neih dan min hrilh a. Chute vawiina pi dang lovin a kalsan tak te pawh hian lo ngaihtuah ngun sela ka duh khawp mai. Chu thlamuantu kan hlimpuina dal lo chuan kan nu kan pi kan ngaihhia bang dawn lo. Amen chu thlamuantu thlarau thiangin thlamuanna hnuai erawh chuan hlim a zai theihna i nei dawn. Chu chu engtia neih tur nge? Kan Bible ah hian kawng thum tawi te te kan sawi duh. Pakhatna chuan sual sin te hnenah thlarau thianghlim hi a thlawn a pek a ni. Thiltawhte thil tih bung hnih tang 34 ah khan Tirhkoh Petera chuan, Sim ula, in sual ngaihdam nan Isua Krista hming baptisma chang theuh rawh u, tichuan Thlarau Thianghlim pek hi in hmu ang a ti. Hetaia sim ula tih hi mi tam ber kan han ngaihtuah mai danah chuan in zurui thin te, in drugs tih te, in nula, in hmeichhia mipat, Sual hi sim lo tihna maw kan ti tlangpui, mahse Petera sawi tum chu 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 a ni si lo. Helaia Petera'n sim ro a tih Juda mipuite hnena a sawi chu, Lal Isua Krista lal leh chhandamtu atana in pawm thei lo, in lal atana in pawm thei lo, in hnawla hi in Lalpa atana in pum a, Chu in rilru dik lo chu in lo sim chuan a hnen ata thlamuan ta thlarau thianghlim hi in lo chan nghal dawn a ni tiin a sawi a. Vawiinah hian Lalpa kan Pathian, Lal Isua Krista hi kan Lalpa leh Chhandamtu atan pawm ila, amah chauh hi thlamuanpui tur a ni tih hi Inngahna tlak a ni tih hi pawm ila, chu a hnen ata thlamuantu thlarau thianghlim chu kan dawng dawn a ni. Tin, a dawt lehah chuan Pathian thu awia a taka nunpui mai tute hnenah thlarau thianghlim hi a thlawn a pek a ni bawk. Tirhkohte thil teh bunga chang 32 khan kan en chuan, Thlarau Thianghlim Pathianin a thu zawm apiang te hnena a pek kha a ti. Pathian thu hi lo zawm mai la, i hriat ang ang kha lo nunpui mai la, Thlarau Thianghlim hi a takin i chang nghal dawn a ni. He thlamuantu hi a taka changtu i lo ni nghal dawn. A tawp berah chuan dil a hmuh thei a ni Thlarau Thianghlim hi. Chanchin tha hmun a ziak bung 11 chang 13 ah khan kan en chuan Lal Isua thusawi, Nangni misual mahin in fate thil tha pek na chang in hriat chuan in pa van ami chuan a diltute chu Thlarau Thianghlim a va pe dawn em a ti. Thlarau Thianghlim hi dil a chan thei leh pek thei a ni. Vawiinah hian thlamuan tur. Thlarau Thianghlim kan chan theihna turin tih tak zetin i dil thin ang u. Lal Isua pek min tiam a ni. Vawiin pi dang loin a kalsan tak chhung leh tha zawng zawng te pawhin chu Lal Isua pek thlamuanna chu a taka an lo chan theihna turin he thlamuan tu Thlarau Thianghlim dawn theihna kawng tum kan sawi ni kan rilru ah i vawng tlat ang u. Lalpana thu kan zah tan mal sawm sak rawh se. Amen. Tunah chuan chun chhungkua te tawngtai sak turin bialtu upa Upa Lalrekhuma Sailo sawm ang u. Pathian hma turin i tawngtai ang u. Lalpa kan Pathian duhtak min hmangaihtu. Pi lal dang lovi kan rawngbawlpui a rawngbawlna pawh kan la thlak hlel em em chu he khawvela hmu leh tawh lo turin ropuina ramah min kalsan ta. Mihring lam kan thlir chuan kan khua har a, kan lung a leng a, amah kan ngai a ni. Amaherawhchu tunah hian thihna lui piah khawpui mawi tak A ropui zia sawi hlei thei lo awmna khawpuiah chuan a pasal a hmangaih upa a rual khuma te nen hnehna tungkau chawiin vawiin tungkau nia an fak thin. Lal Isua an chawimawi ngei a kha a takin a hringhranin van mithianghlim te khawpuiah an chawimawi ta zawk. Chuti lam kan thlir chuan vawiinah hian lungngaihna aiin lawmna in min hmuak a ni. Chutiang thlir thiam tur chuan a kalsan tak a tu leh a fa, u leh nau, chhungkaw zawng zawng te tan pawh kan dilsak a ni. Lalpa kan Pathian, he khawvela inhmu leh tawh miah lo tura inchhung hlen tur anga kan ngaih hi Lalpa nakinah chuan kan van khawpuiah chuan kan chatuan inmawia kan la inhmukhawm dawn a ni tih hria a, lei lam thlir lova nangmah lam thlir thiam turin a kalsan tak chhungkua te leh kohhran ho te I van thlamuan ngeiin thlamuantu Thlarau Thianghlim chuan khawngaih takin min thlamuan ang che. Lalpa, he thihna vanga lungngai kun ngawih ngawih che, mittui tla awm te. Lalpa, a thei thei chu theihpa deuh chhuahin kan tap a, kan mittui te pawh tla ang. Amaherawh chu ringtute kan vanneihna em em chu he thihna hlimkawr ruang kan zawh mek lai pawh hian kan mittui tlak na piah lamah hian nangmah hmangaihna nen mawi tak chu Thlarau Thianghlim thil tih theihna zarah kan lo chang leh thin. Chutiang tak mai chu kan chhungkua te pawh an chan theihna turin an tan kan dil a kan tawngtai sak a ni. Lalpa, thuchah ropui tak kan ngaihthlak tak te kha an nun kaihruaitu, thlamuantu Thlarau Thianghlim rinsana thlamuanna tak tak an neih theihna turin khawngaih takin malsawmna an chantir ang che. Lalpa, kan Pathian. Vawiinah hian lawmna tak mai kan neih chu an nupa an chawimawi thin. Lal Isua'n he tungkang hi ropui takah hian mi dang dang lovin kan thlah miah pawh hian chawimawi let niin kan hria a. Hetiang ang reng renga he Bungkawn Kohhran pawna mitthi hmun inkhawma mipui pungkhawm amah thlah liam tura lo kal te hi an la awm lo hial awm e. Chutiang tak mai kan rawn bawltu chawimawi a awm leh erawh hi chu lawm lo thei kan ni lo va, vawiinah hian lawmthu kan hrilh leh che. Chutiang lam thlir chuan an kalsan tak chhungkua te pawh lungngaihna piah lamah lawmna an neih theihna turin an tan kan dil a kan tawngtai sak e. Tichuan Lalpa kan Pathian nakinah khuareiah Hmangaihtu te chu hunah hun khual a har dawn chauh a ni maithei. Chungah chuan Lalpa kan Pathian fakhain kalsan lo la, a fate erawh chu puitling tawh mah sela, mi leh pa chhun meuh khi chu rilru hi a bang bo thin a, thla a phang thin. Chutiang lakah pawh chuan Lalpa fakhain kalsan lo la, Mi leh pa nitling nangmahin kei kum khuai khawvel tawh thleng pawhin hnenah ka awm zel ang titu khan. I thlamuana inpui zui zel kan duh a, hun lo la kal zel tur atan pawh an tan kan dil a kan tawngtai sak e. Chung chu Lal Isua Krista hming kan dil a che. Amen. Tuna chuan chhungkaw lam atanga ka thlan kha hei hi mang u Lalpa fakin tih kha a ni a, Kristian la pawh number 25 na a va mak ve tih te pawh kan lo awm fal thei a, hemi chhungkaw in an thlan chhan hi I Calcutta damdawiin panna in atanga an chhuahpui dawn zanah i ama hla thlan a ni a, tu leh fa ten i ama hoin an sa a, hlim takin he fak lai hi an sa ho a, chuvang chuan ama hoa an sak ber a nih vangin tu leh fa ten an rawn thlang a ni tih kha hria ila, hei hi kan sa anga kan sak tawp a kan sawi rawk ang khan Reverend Lianhmingthanga Sailovin Malsawmna in kan inkhawm a nia. Kan kantu kan Pathian chhuakin i thinlungpui tunah lawm rawh. A hnenah nang a hruai duh che. Kan tuar aiin a tuar zo tawh. Kan tlantu chi fak ang u. A rin min kai i zui ang u. Aw nem leh zai takin min ko. Ka thinlung hah tunah chawl la. Hei hi chawlhna tur chu a ni. I bo Lalpan a hruai duh che. Amah pan rawh i hahdam nan. Vana Lalpa aw thianghlim chuan Nitin ka rilru a ni lawm. Ka dam lai ni a tlak thlengin Kumkhuain malsawmna ka hmu. Rilru reng renga hriatchhiat loh khan in thinlung leh in ngaihtuahna te chu Krista Isua chuan vensak cheu sela, Pa leh Fapa leh Thlarau Thianghlim Pathian engkim ti theia thlamuanna tlenpuina duhawm tak chu lusum chhungkua te leh in za hnenah Tuna leh chatuan i lo awm reng rawh se. Amen. Tawn leh ni awm ang maw? Min han dawn ni awm maw? Hmana reng rual lung duh zawng te khan hawi lo pa thliah hnu chawm van mahse dam takin aw dam takin Risang mual liam mah la thinlai an nghilh hi awm dawn lo. Hringnun pa leh zo bawk Senghri pa mawi zawng te an mawi na zawng te nen bial leh ang chul leh uai mai tura ruat an ni. Dam takin, aw dam takin, risang mual liam mah la, thinlai an nghilh hi awm dawn lo. Hringfa ten kan chan ve dam lai ni tôi te hi tha fang zu ngai tra reng ai chuan hlim tin chen zai i rel zawk ang u. Dam takin, aw dam takin, risang mual liam mah la. Thinlai an nghilh hi Zul leh ngai riang te hi. Fangdai rial chang zo ta. Hmana kal lung duh zawng te. Fangva khua an liam zo ta. Hmasak lawk duh ka nei a, i pi lal dang lovi kan kohhran tan mi hlu tak mai a ni a, chu mai ni lovin a pasal kan kohhran upa upa min min kalsan na pawh a rei lova. An nupa ringawt pawh hian nupa tha tak mai, mi zawng zawng ina an ban phak leh mi zawng zawng an lenna an inchhung khurah pawh tiang taka mi ze tha vawiinah hian kan han chan tai hi pui awm hlein ka hria a, chhungte tan tu leh fate tan pawh thut thil mai thei tura han sawi ang theih niin ka hria a, in enkawl enkawl chhung pawh rei lova a nat dan leh a harsatna tawh dan te pawh. Nimin piah lawk han tih mai theih tur anga hnai vai niin ka hria a, chuti chung chuan Pathianin hun taka a la nih hi han tih theih mai tur ang pawn kan rilruah riak mai sela thain ka ring a, mihring chu han in ui loh tak tak hun hi awm lova, kum upa tak pawh ni se a la hun lo kan tih ṭal ṭal ṭhin kha a ni. Vawiinah hian kum 77 he leiah damin hun min hmanpui a. Lo haw tawh la, lo chawl tawh rawh tiin chung lamin a ko ta a ni. Vawiinah hian chhungkua chauh ni lovin khawtlang leh kohhranin kan sun kan ui tak zet a ni tih kha kan tarlang hmasa duh a ni. Hun ka hman zawhah hian hun tawp ah malsawmna min ṭin turin upa Vanlalfinga kan sawm ang a, chumi hunah chuan kan zain kan ding dawn nia. Helaiah vawiinah nursery vengin mithian lo nei a thleng hmasa an tang a, chuvang chuan ka han in delay leh deuh hret a, chuvangin eh in inpui lamah te leh kohhran lampang pawh in rei deuh hlek pawh min lo ti maithei chu chu a chhan chu ni e. Engkim ti thei Pathian chuan kan rawngbawlpui pi lal dang lovi thlarau hi lak a lo rem ti ta a. Chuvangin kan Lalpa Isua Krista zara chatuan nunna chang tura thawh leh beiseina chu nghing lo tawpa chelh tlatin a taksa hi lei chhungah, lei chu leiah, vaivut chu vaivutah kan dah dawn ta a ni. Korinth hnih bunga chang khatah chuan kan awmna leia in hi thiat mah sela, vanah in kut a sak loh chatuan a awm tur Pathian hnen ata innghet chu kan nei tih kan hre si a tih kan hmu a. Tin, thupuan bung 14 chang 13 ah chuan, Tin, van atangin aw ka hria a, tun hnuah chuan mithi Lalpa thi te chuan eng a thawl tawh ang, an thawhrimna te chu an chawlhsan tawh ang, an thil tih te chuan a rawn zui ve dawn si a, Thlarauin a ti. An rilṭam leh tawh lovang a, an tui hal leh tawh hek lovang. Niin a em hek lovang a, lum reng reng pawhin a ti hrehawm hek lovang. Beram no lalṭhut phah lai awm chu an vengtu a ni ang a, nunna tuikhurah te a hruai ang. Pathianin an mit ata mittui zawng zawng a hru fai tawh ang. Lalpan kan za tan mal min sawmsak rawh se. Amen. Kan zain ding ila Upa Vanlalfinga malsawmna min ṭin turin lo sawm. Thihna hi kan tawpna a ni lo va, thih hnupiah nun tha zawk min buatsaihsaktu Isua Krista chauh chu chawimawiin awm sela, Pa leh Fapa leh Thlarau Thianghlim awmpuina a thlamuanna te, pi dang lovin a kalsan tak a bik takin a tu leh a fate leh Kohhran hnenah tun atanga chatuanin lo awm rawh se. Amen. Kan tilai kan program chu kan duh tawk mai na eng emaw thana ka indah hma a thlalak pui chu kan awm chuan kha a la ling vek a ni tih kha thil a lang thla nge. Ka su.